kan pol mixa suan mizo thalai te tan namchan hatlang kan kawa chuanin tun kum sang ni la som ni tang hian kan tran dona UPSC a mizo thalai kan lu tam thainan sponsorship kan kalpui dona chuta thil poi mo tu de chu tuna video hen karon tar lang dona khonga in min lo thlir zo sak don nia mixa thil tum tlang pui tar lang do ni la chumi main thil pakhat chuilak tu kan he pol thil tum hi kan la hre chiang chi alo mai theya kan tum ber chu EPSC lama mizo tu thalai te kan lu tam thaina turin sponsor kan kalpui dona tin hen kan sponsor te hi Delhi a coaching an kalna mai ba kha senso in luaman tiang te kan tum sak dona nia chu hre ma satai la ti chonin pakhat na chuan zirlai tumru coaching kalna nei silo mahun eng tak nei chu tiang mi te chu kan sponsor kan tumania panina chuan heta hian adu na jong kan sponsor thai don lawa kan sum nei dan in azir lo wangin khata khanin sponsor big tour kan tlang dona chu lo hrebok tai la ti chonin pathum na chuan a select dana competitive taka kalpui kan tuma selection board mumal takin kan tin to atuna hianin chuan criteria tan written test personal interview le performance azirin kan sponsor tu te kha chu kan tlang dona ti chonin palina hian written test a hian general studies le general english te mangin exam kan bo sai dona to chu EPSC syllabus kal le question hlui atanga in bo sai tu question hlui tangin question kha kan siam dona ne ti chuan hriat tur poimo dang tar langila application form manata hian pakhat zela khan cheng som ani dona chuan form lak chwa kuna tan hian ni thum atanga ni som panga February sang ni le som ni hemi chung hiun kan hong dona chuan form submit huna tan hian ni thum atanga ni som ni pariat February sang ni le som ni ani anga written test hi March ni som ni sang ni le som ni ani turania ti chuan personal interview hi ni khat atanga ni thumin kar April sang ni le som nia nei man tura ro man ania ti chuan chumi nuwa guidance and counseling kan neinga ni som panga April tanga ni som panga May chumi kara chuanin hi ai deuh te pawni mai theya ma se thlaka thi ro man na kanang siam chin phota chumi nuwa chu tanga chumi zirlai te tang chuanin final selection kha kan nei don ta ne chu May tla chung hianin kan nei man tu ro man ania chu ta kan select te chu Delhi lama coaching kal turin kan thon dona khutilama e coaching zuk kala khatiang exam zuk ma chon tur khan exam ma chon tur in boss sai tur khanin kan tir thladon chu kan sponsor vek dona in lu amante coaching kal na mante tiang kan tum sak vek dona ne ti chuanin application form lak chho thaina mun turte annoya hetia address karon tarla nang hianin lo hre taila lo chin chia taila emidil tu tur kha chuanin tin hepol hian mimal emo sarkar le pol thopui kan huam ranga boime caution school anga khatia awareness emo care guidance bo sai tu tang ba bo sai tum tang hanin e som therang kan nia engamo be pui kan mamo pui in mamo ne kha chuanin kan pui therang ani ti kha sheila tin kan hria ta le ta na ka du chu hepol hi mitlom ngai kal khomina kan din ania poisa kan ne yang ang te kan tho khoma e khatianga kalpoi kha kan ni wang khanin e enge kan ram ta na ni wangin hetiang lo ti ve thei entianan kalau chumi konga chon kalau tangkai venge poisa kalau tho venge kalau contribute venge ti du kan omani kha chuanin a thei reng ani ti kha sheila a thome